Khaile, hun engemaw chen chhung kan chawlh hnuah Jeronimo crime video thar a lo chhuak leh ta. Hnuchhui hna kan tan hmain thil tha sial bon turu kan hrilh leh lawk ang cheu. Peniel Tailoring Chanmari leh Sakawrpului Electric vengah Jersey, T-shirt leh kekawr bul an ṭhui thei a, in duang thlap fiah heavy uchuakin logo pawh an print thei a ni. Tin, Mizoram hmun hrang hrang atangin order an la thei a, in chet buai ve ngai miah lovin in khuaah an rawn thawn sak thei bawk cheu. Tin, suit te, mipa kamis te, smart pants te, Nehru coat te leh waist coat te pawh an ṭhui thei reng a. Zaipawl uniform nalh si tlawm siin an tih sak thei bawk a. Zokhua lamah pawh ni se, measurement la turin an rawn kal vang vang thei a ni. Chuan hei hi a hit bon turu hun puma rawngbawltu missionary leh revival speaker te tan 40% discount an pe bawk nia mawle. Peniel Tailoring, Chanmari leh Sakawrpuli Electric Veng hrechiang duh tan phone number kan tarlanah hian kan lo be mai dawn nia. Pe-pe-pe-pe-peniel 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 Tailoring. He video hi entertainment leh educational purpose atana tih a ni a, mi rilru hruai kawi zawng leh tharum thawhna promote tumna a awm lo. Tin, a chhunga thute hi internet atanga lak khawm a ni e. Kum 30 hnuah pawh tleirawl hmeltha leh nunnem Mendy Stavicki thihna chuan Acme Washington khua chengte rilru a la ti na hle a, an hriat chhuah chang apianga an mittui titlatu pakhat a la ni reng a ni. Acme khua hi Washington, USA a Cascade tlangdung leh Whatcom dil lian tak inkar phai ruam a awm a ni a, a khawthleng a nuamin a rem vei thlup mai a ni. A khawchheh velah hian thianhova han riah khawthawnna tur hmun remchang tam tak a awm a, thawveng sa te leh thawveng lem lo te pawhin an pan nasa thin hle ni awm e. Mendy te unau hi a nu hovin Strand Road an tihah an cheng a, an in chu kawngpui atanga pehna kilometre hnih vel la tlan ngai a ni. Tin, an in atanga kalna nuam tawk velah chuan Nuk Sek lui an tih chu a luang a. Mendy chuan an awmna vela insawi zui a tlan chu nuam a ti thin hle. An in atanga tlan tanin khawthlang lam a pan thin a, chuta tang chuan Nuksek lui lam pana tlan thla zelin an in lamah a lo chho leh thin. Tin a nu Mary leh an ui Kairo te pawhin a tlanah chuan an zui fo va, a nu chu tlan ve theih vak lo vangin thir sakawrin a rawn inkhalh ve mai thin a ni. Central Washington University a kal lai hian chuta zirlai ve tho Japanese pakhat Yokoi nen an inchhar a, an inkawm ngeih hle. A hnen atang hian Japanese tawng eng eng emaw te a zir ve thuai a, kar loah pangai takin a hmang ve thei nghal mai a ni. Kum 1989 November thla khan hun eng emaw chen chawlh an neih dawn avangin Acme lamah chuan Mandy pawh a haw a, A thiannu Yokoi pawh chuan a zui haw ve nghe nghe a ni. An chhungte nen an han inhmuh chuan an hlim hle a, an chhungkhat hnai midangte pawh an lo zin ve nual avangin an thahnem phian a, an han inhmukhawm chu an ri chel chul mai ni awm e. Yokoi pawh an zinga hun rei tak lo khawsa ve tawh ang maiin a tlang nel ve nghal thuai a, tumah chuan an hma lawkah chhiatna rapthlak tak a thleng dawn a ni tih an ngaihtuah reng reng lo. An in lama an haw tukah chuan Mandy chu Yokoi nen chuan vak chhuakin an in leh a vel te chu an fang kual mai mai a. Chumi ni November ni 24 kum 1989 chawhnu dar hnih velah chuan inah let leiin thingpui te an an in a. Dar hnih leh chanve velah Mandy chu insawi zui turin in atang chuan a chhuak a, a ui kai erawh pawhin phur takin a zui ve bawk a ni. Mahse, chumi nia a chhuak chu ni dang ang lo takin a rawn haw har ta riau mai a. Mandy nu chu a rilru nuam thei ta hlek lo. Ni danga rawn haw hun atanga darkar hnih zet a liam hnuah pawh a hmel hmuh tur a awm ta reng reng lo mai a, a nu chu a mang ang tan ta. A fanu chu chutia a tla chawp a nung mai mai chi ni lo tih a hre chiang a, a hun bi a bawh pelh chuan harsatna nei emaw, chhan tha tak a awm emaw a ni dawn tih a hrethiam tlat a ni. Tichuan le. Chutia ngaih tha lo deuha a awm lai chuan Mandy ui Cairo chu an in lam panin a rawn tlan ta nal nal mai a, Mandy nu chu a thaw deuh huai mai. Amaherawh chu Cairo chu ni dang ang lo takin a mei a khup tlat mai a, chu chu ui hlauh nei entirna a ni tih a hrethiam ve bawk si a, Mandy nu chuan mak a ti ang reng hle. A Mandy lo thleng se, thil awmzia ka lo zawt fiah mai ang ti rilru chungin a fanu chu a lo nghak leh ta a, amaherawh chu Mandy chu a rawn lang ve thei ta reng reng lo mai. Tichuan, a nu chuan Mandy bialpa Rick Zender-a a han call tawp mai a, Rick-a nena an inngaihzawn thui an hriatpui ve vek tawh bawk a, an in lamah te a lo va leng phei a nih takin tiin a va bia a ni. Amaherawh chu Rika chuan Mandy nen chuan an inhmu lo hrim hrim niin a lo sawi tlat mai a. Chutah a kalna pawh hriatpui loh thu te lo sawi leh ta zel mai a. Mandy nu chu a awm hle hle thei tawh lo. An hmelhriat hnai vai leh Mandy thiante number nei ang ang chu an be kual leh nghal zung zung a. Mahse, tumah Mandy chinchang hria reng reng an lo la awm chuang lo va. Tichuan, Tih theih dang awm tawh hek lo le. A fanu bo thu chu police a hriat tir ta tawp mai a ni. Kar lovah an thenawm khawveng, an chanchin hria piang te chu an lo kal khawm nghal a. Detective Ron Peterson-a pawh mibo case chhui tur chuan a rawn thleng ve nghal bawk a. Tichuan, police te leh mipui tangrual chuan Mandy zawn hna chu an thawk ho ta a ni. An then rual tha lo kal khawm zingah chuan chumi tlaia Mandy chhuak tur lo hmuh chu an awm nual a, mahse a chanchin hre zui an awm tlat lo. Tlawmngai a rawn chhuak khawm mipui engemaw zat te leh police mi leh sa te chuan bo zawn hna chu an thawk mup mup reng a, tichuan le a ni hnihnaah bo zawngtute chuan kawng sira hmeichhe kekawr hring dal deuh lo awm reng hi an chhar ta nawlh mai. Chu kekawr chu Mandy kekawr a ni thei angem tiin a nu an an entir nghal a, mahse a nu ber pawh chu a chiang thei tlat lo. A chhuah laiin eng kekawr nge a hak tih lam reng reng a lo chik bik si lo va, tin an kekawr chhar chu a balin a pawp deuh nual a, a fanu chuan chutiang kekawr chu hak chhuah a ring lo deuh a ni. Eng pawh ni se, chiang fakin engmah a sawi theih bik lo vangin laboratory lamah an han keng phei a, mahse eng an ang leh ta chuang lo. Mandy kekawr ni e a ni lo ve tih pawh an finfiah thei ta chuang lo va, a neitu hrim hrim pawh an hre chhuak thei ta lo a ni. November ni 27 kum 1989 rawn inher chhuak a, Mandy bo atanga ni thumna a lo ni ta der mai. A chanchin hriat tur a la awm chuang lo va, a chhungte leh a thiante chu an mang ang tak zet tawh a, nungdama hmuh beiseina a chau tan ta. An rilru chuan khawi emaw hliam tuar te hian hmu leh zawk ila tih te, kawng a bo mai mai te lo ni se tih vel te an suang tuah ngam trawk tawh a, beiseina a chau tawh hle a ni. Chumi ni chuan ni dang ang bawkin Mandy zawn hna chuan chhunzawm leh a, Police mai bakah Fire Department lam atangin chhanchhuah hna thawktute nen tang rualin nuk sek lui vel te pawh chu lawng a han fan kual ve te thain an hre ta a. Tichuan, chu lui tuamtu pawl khat chu lawngin an chho a, luipui ber atang chuan a rawn fintu lui te zawk pakhatah tlemin an peng chho leh deuh a, Tichuan le, chulai hmun an thlen chuan thil danglam deuh an hmu ta. Tui dai dul lai deuh, mal thleng vel dai ngaiah chuan hnawm hnawk awm khawm deuh nuaih zingah hian thil eng emaw rawng sen dang lampang hi an va hmu a. Chutah le, an han en chian nak chuan an mi bo zawn Mandy ruang chu an hai chhuak ta nawlh mai. A chhuah nia a pheikhawk bun tih loh chu engmah a inbel tawh lo va, a lo chhe deuh tawh nain a hmel erawh a la hriat theih a ni. Mendy Stavicki hi kum 1971 April ni 16 ah a lo piang a, a pa chu Glenn Stavik a niin a nu hming chu Mary a ni. A naupan lai hian an chhungkuain hun harsa tak tak an palh tlang a, unau pali niin a nu leh pa te hi kum 1974 ah an inthen hlauh mai a. Tichuan a nu hovin Palmer, Alaska ah an khawsa leh te te a ni. A kum leh lawkah kum 17 na hmang mek a u Brent-a chu an ram vana che sualin a thi leh a. Chumi hnu chuan a nu chuan Acme, Washington lamah hian a pempui ta a ni. Hetih lai hian Mandy hi pawl sarih zirlai chauh a la ni nghe nghe a, amaherawh chu naupang te la ni chungin an khawthar lamah chuan a tlangnel nghal thuai a, an school lamah pawh hriathlawh pawl ni chhovin an school band-ah te a tel chho ve ta zel a, phenglawng leh tawtawraw tham te a thiam hle a ni. Tin, infiamna lamah pawh a duai lo hle. An school basketball team-ah tel nghalin softball khelh leh sakawr chung chuan te pawh a ti mi vei fu mai a, an zirtirtute pawhin a thil ti apianga a tha ber nih tum tlat mi a ni a, mi hlawhtling tur chi a ni tiin a chungchang an sawi ve hial a ni. A thi atanga kum 30 hnuah pawh an school basketball team coach Pu Jim Freeman-a chuan a la hre chiang khawp mai. A pa te nen an chen ho lo vangin an coach Pu Freeman-a hi a pa ang maia a ngainat leh a ngaihsan a ni reng a. Pu Freeman-a chuan, Mi pawi sawi lo, hmel hlim pu reng mi a ni, tiin a chanchin a sawi. Infiamna leh thil danga a inhman reng lai hian zirna lam a thlahthlam chuang lo va, airline pilot nih tumin a hma bak eng tak chu a thlir ve thin. Mahse, hun lo takah Mandy Stavicki hring nun zin kawng chu a lo tawp ta a ni. Mandy thih hun lai hi DNA technology an hman thiam tirh te a la ni a, khawl leh thiamna a la changtlung lo hle. Chuti chung chuan mi bo zawnna an hotupa Detective Ron Peterson-a hi FBI lamin DNA evidence lak dan chungchanga training an buatsaih ah a lo tel ve tawh hlauh mai a, ani chuan Ruang chu tui awm a nih miau avangin evidence a che nasa dawn hle tih te leh lak chhuah tumna lamah an tih chhiat belh thei tih te a hrethiam a. Chuvang chuan fimkhur takin a tir atangin a buaipui nghal a. Tichuan, tihfel tur te leh a hmuna enfiah ngai chiang ang te an tihfel hnu chuan Mindy ruang chu endik turin an la ta a ni. Ruang an chhar dan leh a thawmhnaw inbel loh dan atang chuan Mipat hmeichhiatna lam hawi pawi khawihna a nih hmel hle mai a, mahse an ruang chharna hmun velah chuan inbeihna hnu hma emaw engmah an hmu lo thung. Amaherawh chu ruang endikna autopsy report a lo chhuah chuan thil a rawn ti chiang ta deuh kuar a. Mandy taksa chuan mipa chi an hmu a, chu chuan pawngsual a tawk ngei tih a nem nghet nia an ngai. Dna sample chu endik turin laboratory lamah an thawn nghal bawk a ni. Tin, autopsy report atanga lan danin a tukhumah hliam a awm a, amaherawh chu chu a hliam chu thih chhan a ni tlat lo. A thih chhan ber chu tui a tla hlum tih a ni tlat. An han ngaihtuahin an chharna lui tui chu a pan hle a, khup vel chen chauh a ni. Chutiangah chuan che sual pal a tla ta a nih rin a har viau mai a, tih luihna hmanga hnim hlum emaw, che thei lova a awm hnua tui a paih emaw a nih hmel viau mai. Chutiang teh nuai ni avang chuan mibo case chu tualthah case a thlak danglam a lo ngai ta a ni. Hnuchhuitute chuan an hriat theih chin atang chuan thil thlen dan pawh an mitthla thei ruak tawhin an inngai a. Mandy chu pawikhawihtu chuan ralthuam hmangin a vau bet ang a, a pawngsual hnuah Mandy chu tlanchhiat tumin ṭan a la ve a nih an ring a. Chu chu a ban leh a taksa hling leh hmawlh zumin a taina hnu hma ni awm taka awm nual chuan a ti rinawm zual hle. Misual chuan um zuiin engemaw hmangin a tukhumah a vuang a, che thei lova awm hnuah tuiah chuan a hnim hlum ta a nih hmel viau mai. Mandy chunga thil thleng chungchangah chuan a bialpa Rika chu rinhlelh kai hmasa ber a ni lo thei lova, mahse thu an zawh fiah hnuah engmah inhnamhnawihna nei awma lan loh bakah A hun hman dan te pawh an finfiah thei avangin rinhlelh list atangin an paih leh ta phawt a ni. Chutih lai chuan Mandy taksa dna sample an lak kha a endikna result a rawn chhuak ve ta. Dna an vawn thatna database ah chuan a milpui an an zawng a, a changtlun lo bakah khawl tel a tha tawk lo bawk nen a match pui an hre chhuak thei tlat lo mai. Chuti ni takah chuan Rinhlel an man hunah chumi chu a nih leh nih loh khaikhinna atan bak a tangkai ta rih lo a ni. Heti hun lai hian mi pakhat David Suchi-a tih hming chu Mandy bona lamah chuan an hmuh avangin thu an zawt fiah a, a DNA laksak niin ani pawh a fihlim tih finfiah nih hnuah an chhuah zalen leh a ni. Hnuchhui hna thawh dan tur chu kawng dang vak a awm tak lo vangin rinhlelh tur han phek zawn deuh tawp chu ni tawh mai a. Mi tam tak an kawm kual a, rinhlelhawm deuh nia an hriat apiang chu an chhui zui zel bawk a, amaherawh chu eng an la ang thei chuang lo. Tin chu khua mi pasawm thum zet chu an DNA laksakin an en dik bawk a, chuti chung chuan Mandy taksa DNA an hmuh nena inmil pakhat mah an hmu zo chuang lo. December ni li kum sangkhat zakua 84 khan Mandy hriat rengna hun hnuhnung chu rusun taka an hman hnuah a taksa chu lei daiah an zalh ta a ni. Hnuchhuina kawngah chuan hmasawnna la awm hleih thei chuang lo. Ni a ral a, thla liam a, kum a vei meuh chuan Mandy chunga thil rapthlak tak titu chu chhui chhuah lovin a awm hlen dawn niin a ngaih theih tawh a. Tichuan, a case pawh chu case chhui chhuah loh zingah an dah ve ta ringawt mai a ni. Kum 20 zeta liam hnuah kum 19 khan chu case chin fel loh chu en nawn a, lo chhui tha leh turin Detective Kevin Bohey-a chu ruat a ni leh ta hlauh mai a. Tichuan ani chuan a hna tan nghalin theihtawpin a han bei ve leh ta a ni. A hun lai khan tute nge an lo kawm kual a, tute nge thu an zawh fiah tih te leh hmaih palh awm em tih te ngun takin a han en dik ve leh ta a. Tichuan, chung zingah chuan chhui zui ngai deuh nia hriat mi pakhat hi a hai chhuak ta nawlh mai. Chu pa chu John Winewski-a a ni a, ani pawh chu thu zawhfiah zingah khan lo tel tawhin ruihhlo zuar thin a ni nghe nghe a, a rinhlelh awm fu mai. A hun lai khan Mandy thattu chu a hria nia a insawi avangin Uluk takin thu an zawt fiah a, mahse engmah tak tak sawi tur a lo nei leh si lo va, mi han dawp tur tak ngial pawh a sawi mumal leh thei chuang lo a ni awm e. Chutiang a nih avang chuan amah zawk chu ringhlelin a DNA an test sak a, mahse Mandy taksa DNA nen khan a inmil leh chuang lo a ni. An han chhui zui ngial pawhin chu pa chu tualthattu a ni thei lo tih a chiang telh telh a. Tichuan chhui zui tlak lovah ngaiin an chhuah tir leh ta ringawt a ni. Chu pa chanchin chu a dangdai reuh em avangin Detective Kevin Bohey-a chuan chhui zui leh tha a ti ta tlat mai a. Chutah a chanchin a han ngaih vel a, Cambodia lamah a lo pem daih tawh tih te a hmu chhuak leh ta zel mai. Tichuan, Pensy pawh missionary-a a va awm tawhna hmun Cambodia-ah chuan a va zin vang vang a, hmaichhan ngeiah thu a va zawt fiah ve leh ta a ni. Mahse, ani pawh chuan thil tangkai han zawh chhuah tur pakhat mah nei leh ta tlat lo mai a. Tin, a DNA pawh an en dik tha leh ngat a, mahse an sample neih sa nen khan a lo la inmil leh ta chuang lo va. Tichuan, A vawi hnihna atan chu case chu office pawh dawh hnuai lamah an khung tha leh ta tawp mai a ni. June 13 kum 2013 khan Bellingham khawpuia cheng Mary Lee Anderson-i leh Heather Beckstorm-i te chu an fate len khawthawnpuiin water park pakhatah an kal ve ve a, chu chu Mandy te chenna Acme atanga darkar chanve tlan vel a ni. Chutia an fate tui cheng an infiam nak nak lai chuan anni pahnih chu a sirah an lo thu a, inhre sa ni lo mah se fate kalpui ve ve an nia, eng eng emaw sawiin an ti ti vei luam a. Chutia an ti ti na lamah chuan school khatah an lo lut ho tawh thin reng a ni tih te an han inhre chhuak hnuhnawh a, an ti ti tuiin an inkawm ngeih ta phian mai a. Tichuan, an titi na lamah chuan eng tin tin emaw Mandy Stavik-a chungchang te chu an sawi chhuak ta zel a. Chutia an titi tui chhoh viau hnu chuan rinhlel an neih thu an sawi chhuak ta ve ve tlat mai a. Chutah an mi rinhlelh chu an han sawi chuan mi thuhmun a lo ni leh zel mai. Chu an mi rinhlelh an sawi chu an school luh thinna Mount Baker High School a lut ve thin tho, Timothy Base-a. Tima tia an ko mai thin chu a ni. Chu mite thian dun chuan an thil tawn te sawiin an rilru chu a lo inhmu viau mai a. A hun lai khan midang hmai za vang te thil chiang pawh ni lo, case serious lutuka an thenawm lawk ami an rinhlelh thu han sawi kha an lo ngam lo ve ve hi a lo ni. Pi Heather-i chuan chu pa a rinhlelh chhan pawh chu sawi chhuakin high school an kal lai Mindy Stavik-i tha a nih hma lawk kha niin a sawi a. Khatih lai khan ani chu kum 15 mi vel niin Timothy Bass-a chu kum 20 vel a ni tawh a. Nikhat chu zirlai ho chu motor pakhatah tawt deuhin an chuang ho va, chutia motor an chuan lai chuan Tim-a chuan tenawm deuhin Heather-i chu a fiam vel a, chhe lo a tih thu te, a mitmeng mawi a tih zia te sawiin chumi pah chuan pen-in a khup velah chuan a hawl kual vel a ni awm e. Hetih hun lai hi a tleirawl chhuah chhoh a dawi vang lai ni vangin Heather-i hian a hlau bawn turu a, chuvang chuan he thil thleng pawh hi a theihnghilh thei tawh lo a ni awm e. Tichuan, chumi hnu lawka Mandy chunga thil lo thleng a hriat rual khan chu a thil tawn chu hre chhuakin Timothy Bass-a chu a lo ringhlel ve nghal tawp mai a. Mahse chutia mi lo rinhlel ve ngawt chu a ni ang tleirawl te chuan sawi chhuak ngam hek lo le. Rilrua pai reng chungin ngawih a thlang ta zawk a ni. Tin nu pakhat zawk Pi Anderson-i pawh chuan a aia hlauhthawnawm zawk mah thil a lo tawng ve tawh bawk a. Kum 1991 July thla khan zan khat chu a fapa nausen nen chauh inah an awm a. Chutih lai chuan tuemaw hian kawng a rawn kik a, a va hawn chuan Tim Bass-a bawk chu a lo ni a. Nilenga Sapela a ram chhuah thu te sawiin a duaia tlai avangin in lam biakna turin phone hman a rawn dil a ni. Amaherawh chu phone hman a han tum chuan a tlang thei ta hlek lo mai a, mahse chumi hnu chuan chhuak leh ta mai lo chuan choka lamah te leh an bedroom lam thlengin Anderson-i chu a zui kual ta zel mai a. Chutah an in bulah chuan a tlan tlang fo thu te, a hmuh fo thu te leh chhe lo a tih zia te, a it zia te thlengin a sawi kai leh ta riap mai a. Anderson-i hlauthawng leh thinrim chuan chhuak nghal turin a ti a, mahse a la awm lui tlat a, a tawp a tawpah police ka call dawn a tih hnuah a chhuak ve ta chauh a ni. Chu a thil tawn chuan a chhawng na hle a, a hma kum lawka Mandy Stavik-a chunga thil thleng te a lo hre ve tawh a, a chungah pawh thleng ve thei reng a ni tih te a ngaihtuah a, Mandy chunga pawi khawihtu an chhuih chhuah tak loh pawh kha Chu pa Tim Bass-a chu a ni thei mai ang a tih te a lo ngaihtuah ve nasa hle hi lo ni. Tichuan, chutia rinhlelh an han sawi chhuah takah chuan Police hriattir thain an hre ta a. Mahse, report pangai theh luh chun la ngam chiah chuang lo. An hmelhriat sa an school luhpui thin tho, tuna Police atang ta Detective Ken Gates-a chu an han hrilh chhawng leh te te a. Tichuan, Detective Gates-a chuan a lo bawh zui sak ta a ni. Hnuchhuitute chuan Mindy Stavik-i thih hlim chhawn lai khan Tim-a chu an lo ringhlel reng reng em tih te an han en let a. Amaherawh chu an chhungkua chu mi pangai tak leh khawtlangah pawh zah kai ve tak an nih bakah han rinhlelh ngawtna chhan tur a awm loh bawk avangin thu zawhfiah zingah pawh an lo tel loh hrim hrim a ni. Tima te chenna hi Mandy te in atanga hla lo tak, mel hnih pawh tling lovah niin Mandy tlanna kawng lama awm kha a ni nghe nghe a. Amaherawh chu a hnu kum 25 chhung pawh khan Tima chu rinhlelhna tur pakhat mah awm zui chuang lova, nupui fanau neiin bakery pakhatah driver hna a thawk a, chulai hnaiah chuan a lo la cheng reng a ni. Hnuchhuitute chuan Mandy thih hnu khan pawikhawihna dangah a inhnam hnawih em tih te pawh an han en zui nghal thuai a. Mahse chutiang reng rengah a hming a lang lo va, rinhlelh chhan tur pawh an hmu chuang lo. Mahse nu pahnih thusawi atangin rinhlelh a kai chhan tur tha tak awma an hriat avangin a va kawm ve reng reng chu thain an hre ta a ni. Tichuan, a chenna inah chuan va kal chilin Mandy case lo chai hrep tawhtu Detective Kevin Bowhey-a bawk kha hnuchhui tu boss berah a va tang leh a. An in an va thlen chuan Tim-a chuan tha takin a lo dawng sawng a. Hnuchhuitute chuan Mandy tih hming chu a hriat leh hriat loh an han zawt a. Tim-a chu a han ngawi vang vang a. hriat chian loh hmel deuh hian chunglam hawi pahin a han meng kual rulh rulh a. Mandy, Mandy, e! Hmana lui a ruang an chhar kha maw? A han ti he haw a. Mahse chutia hre lo awm deuh a awm vel chu Detective Kevin-a chuan a ngai thei ta bau lo mai. A chhan chu chulai veng lian lo leh mihring inpawh em em na hmunah chuan Mandy thihna chu a lar hle a, a bikin anni ang rual ho a hun lai hre pha chin chuan an theihnghilh thei lo va, an la sawi an la sawi thin a nia. Chutia a han hre chhuak nghal mai lo chu lem fake jut uih a ti heavy viau a ni. Tichuan, hnuchhuitute chuan pe hel kual em em lovin a dna sample en dik atan a chil lak a rem ti em tih an han zawt a. Mahse ni chuan TV-ah crime lam en a chin thu sawiin, chutiang atang chuan mi tam tak dna sample hmanga zela an thawn liam tak chanchin a lo hre nual tawh a, dik lo taka tal buai hloh thu te a lo sawi vei luam mai a. Sample atana a chil lak chu a lo rem ti hauh lo mai. Hnuchhuitute chuan a ve khanglang chuan a tih pahin chil phuan ber ber khawpin an han rek ang ta chep chep mai a, han ti mai la, ti ngat se chuan a awlsam viau tur hi nia. Mahse an ni lam khu chu an khirh tlat zel, nawr luih phalna warrant an neih miau lo avangin an duh duhin an ti lui thei bik tlat lo. Chutih rual chuan inhnamhnawihna a nei lo tak tak a nih chuan Engvangin nge a chil sample lak mai mai a ngam loh tih zawn a lo awm ta tlat mai a, chuvang chuan rinhlelhna a den strong chho lo thei ta lo. Tichuan, chumi zan la la chuan amah zui rutu tur team an insiam nghal a, anni chuan chhang sema a tlan kualna zawng zawngah an zui ta ngat ngat mai a ni. An beisei ber pakhat chu A tlan kual pah chuan a dna awm theihna tur bawlhhlawh a thil eina hnu emaw, zial bung emaw ang chi te a paih hlauh chuan an lo chhar keuh ang a, tichuan an en dik thei dawn a ni. Amaherawh chu, rinai takin Tima chu a lo che fel reuh phian mai a, beisei angin thil a kal zung zung thei tlat lo. Chutih lai chuan team dangin team base a hun kal tawh chu an lo chhui zui ve mek bawk a. Sawi tak ang khan a chenna in chu Mandy tlan thinna kawng a awm a ni a, a tukverh atang pawhin an inbula Mandy rawn tlan chu lo hmu fo vang a, rilru dik lo pu chi a lo nih phei chuan chil thli tla dauh dauhin a lo thlir tawh mai thei a, a chet dan tur mumal takin a lo ruahman lawk vek tawh thei a ni. An zirchianna atangin Tima hi a naupan lai leh a tleirawl chhuah tang rengin mahni a awm chet chet nuam timi a ni a, rual pawl leh midang zinga khawsak a thiam meuh lo. Chu harsatna chu a tleirawl ngaihzawng pakhat nena an inthen hnuah a nasa zual leh ta nghal a. Zan khat chu a room ah pistol a inchhawp rup mai a, ka inkap dawn tiin a inhrosa nasa mai ni awm e. Silai rian hriat phei chuan a intihlum ngei a nih hi an ti tawh a, mahse mahni intha em chu a la ngam lo deuh a niang, silai chu lo hmet puak satliah mai mai a ni. Chutiang hun lai atang tawh chuan a mizia chu a danglam chho zel a, a bikin hmeichhia ngai thei lova a hmusit em em a, hnuai hnung leh hniam bikah a ngai tlat thin. Chuti chung chuan naupangte kum 22 mi chauh a nih laiin nupui a nei lawi a. A nupui neih chu Mandy thi atanga chawlhkar rukna velah chiah a ni nghe nghe. A nupui chuan school luhpui tho Gina Malone-i a ni a. Chu nu nen chuan fa pathum an lo nei tawh nghe nghe a ni. Ani pawh chu a ti duh dah hle a ni tih hriat chhuah a ni a, sal ang maia chhawrin tisa chakna lama a suang tuahna tenawm tak tak tih puitlin nan a hmang thin tih te thlengin an hre leh ta zel mai. Chuvang chuan Thangkhat lian zet an lo chhui tawh misual chu he Timothy Base-a ngei hi a nih an ring nghet bur tawh a, an mamawh awm chhun chu finfiahna fiah fel fai fek fawk neih a ni deuh tawh mai. Chutih rual chuan an hnuchhuina a dik leh zual theih nan tiin huang an han zauh leh hret a, midang rinhlelh tur zawngin mi sawm chuang zet chu an dna an laksak leh a. An rinhlelh ber Tima erawh chung zingah chuan a la tel ta chuang lo a ni. Chutia amah ber a dna sample an laksak theih si lo avang chuan a thawhna bakery a an hotunu Kim Wegner-i chu an va be pawp ta ringawt mai a. Uluk taka titi puiin hnathawhna hmuna a mizia te an an zawt a. Ani pawh chuan Tima chu midang dai tak a nih thu a lo sawi ve leh ta chiah mai. Thil ho te te ah thinrim em em chang a nei a, a chang leh a ngaih a sam leh em em a, a mizia chu hriatthiam har a tih thu a lo sawi a ni. Tin hmeichhia chu lo la ngaisang lo reng a, amah an hotunu Kim Wegner-i ngei pawh chu koh pangai pawh a koh duh lovin hmeichhia tih ngatin a koh thin a ni awm e. Hnuchhuituten a chanchin an hriat duh chhan, Mandy case an chhui thu te leh Tima chu rinhlelh kai ber a nih thu te an han hrilh chuan Pikimi zawk chuan, Chu, a dna sample in duh ni maw? a lo ti nghal thuai a. Hnuchhuitute pawhin pehhel kual lovin an harsatna chu an han hrilh ta a. Tichuan, Pikimi chuan, A dna sample lak chu ka kutah dah ro. Thuneitute ka pui ve theih na ni mai, tiin hnuchhuitute chu pui a intiam thu a lo hrilh a ni. Kimi hian Mandy chanchin hi a lo hriat ve tawh vangin amah ngei pawh hian a mawhphurtu hriat chhuah chu a lo chak ve em em mai hi lo nia, theihtawp chhuah turin a lo inpeih hle a ni. Tichuan, an chhang urna hmunah chuan Tim Base-a chu a enthla ru ve ta ngat ngat mai a. Timana chil awmna eng emaw paih palh takin tiin bawlhhlawh bawm te chu bawlhhlawh dangin a tih balh loh nan a thian fai deuh reng a, mahse a ni pawh chu a hlawhtling nghal vut bik lo. Amaherawh chu thla thum zet chutia a beih hnu chuan nikhat chu Tim Base-a chuan a plastic no pakhat hi bawlhhlawh bawmah chuan a paih ta chat mai a. Pikimi chu ral khat atangin a lo khi vur vur mai. Chutah Kima chuan a kawk inna bottle ruak pawh a paih leh ta zel mai a. Pikimi tan chuan bawlhhlawh rank check a ni ringawt. Tichuan, Tima kalsawn chiah tihah a rang lutukin a zuang tho zawt mai a. Hmanhmawh takin pi ber chuan bawlhhlawh bawm chu a va hai ta. A thil zawn chu a va hmu ta ngei a. Tichuan, a dawhkan drawer-ah a dah tha ta hmak mai a ni. Tichuan, a rang takin police a hriat tir nghal a, a thil chhar pawh chu endik turin laboratory lamah an thawn liam ta nghal bawk a ni. Tichuan, test result chu a rawn chhuak ta a, an beisei ang ngeiin Timothy Base-a dna leh Mandy Stavicki taksa dna an hmuh chu a lo inmil ta chiah mai. Chu thil a han hriat chuan a case lo buaipui hrep tawhtu Detective Kevin Bohe chu lawm avangin mittui a pe hnam ve sak mai a. Beiseina zawng zawng a tham ral tawh hnua hlawhtlinna hmu leh an ni bawk a, lawm lo thei hian an mawi lo va ni a awm ve viau e. Tichuan, hnuchhuitute chuan Timothy Base-a chu chhangsema an chhuah leh dawn lai takin an va nang ching a. Han rik nghal thuai thuai chak awm viau rualin Detective Kevin-a chuan thluak fim hman hun a hre tlat. Mindy taksa dna leh i dna in mil avangin kan man che an va tih nghal thawr chuan, E, Mindy nen te kha chuan kan inngaizawng thin alawm, chutiang vel vang chuan ka dna lo kai palh aniang a, Tia ten lo in sawi thiam ta se a ho der thei a. Chuvang chuan Detective Kevin-a chuan chu inngaihzawnna thil vel chu chhuan lama hman loh theih dan tur idea tha sial bawn mang tara lo ngaihtuah lawk sa diam mai. Pangngai takin Tima hnenah chuan, Hei, hmannia kan rawn kal chhan deuh tho kha nia, Mandy nen khan in inhre ngai miah lo va maw? a han ti leh te te a. Tima chuan inhmelhriatna pakhat mah an neih loh thuin a lo chhang ta chiah mai. Umm, ka awk tan e, ti rilru chungin Kevin-a chuan, In inngaizawng miah lo maw? A fawh tal chu in lo infawp ve tawh lo maw? tiin an zawt leh kher a. Tima lah chu hnuchhui tupa game-ah a lut tiin hre map lovin a pawr pawr a la tang zui a. A teuh lo mai, fawh chu sawi loh hriat pawh kan inhre lo hrim hrim. Min puh chu tum buai lo mai ro a, a lo ti vei pung pung mai. Tichuan, Detective Kevin-a chuan a duh tawk ve ta. Chuti si, Engtin nge Mandy taksa i DNA a awm theih a han ti ta khauh mai a. Chu thu chuan a deng na ngang a niang, Tim hmel chu hmuh theihin a danglam nghal a. A awi awm loh a ti nui nui a. Engtin nge ka DNA in neih theih a ti leh a, chu erawh hnuchhuitu ten hrilhfiah kher an ba tawh lo. Tichuan, December ni 12 kum 2017 Mandy Thani atanga kum 20 zet a liam hnuah kum 50 mi Timothy Forest Base-a chu Mandy Stavicki pawngsual leh thah thubuai rinhlelh thuah chuan an man ta a ni. Nuchhuitute chu chumi ni lah lah chuan Mandy nu Pi Mary te chenna inah chuan an va kal nghal a, a fanu thattu rinhlelh an man tawh thu chu an va hrilh ve ta nghal a. Chutia beisei loh lutuk thil an han hre thut mai chu an lawm hle a. An fanu Mandy chu an rilruah a thar bawk a, lawm leh lungchhiat an fawm a ni ber. Chumi ni chu Pi Mary pian champha phak ni a lo ni chiah nghe nghe a, birthday present duam tak a dawng tih te pawhin sawi ila kan sawi sual awm lo ve. Tin DNA evidence an neih theihna tura thawh hlawk ber pakhat Timate thawhna dawr neitu Pi Kimi pawh kha an han hrilh ve nghal thuai a, ani pawh chuan Mandy chhungte in hrilh tawh em tih a lo zawt hmasa ber a, an hrilh tawh thu an han chhan chuan A that chu an ni kha he case a ka inhnam hnawih chhan ber an ni, a ti thawp sat a. A tuartu chhungkaw tana a nat zia a hriat thiam pui hle a ni. Chutiang chuan hlimin thil chu chiang kuar tawhin lang mah se a la chiang kuar chuang lo. Pawi khawihtu ngei man tawh nia inngaih hnu pawh hian thil tih ngai tam tak a la awm thin a, court a thiam loh chantir an nihna tur phei chuan Hnathawh tur tam tak a la awm thin a, vawi khat chet sual zeuh a la pawi thui thei hle a ni. Timothy Base-a pawh beiseng ngeiin pawi khawihtu a nih loh thu sawiin a la chang na ve hle mai a. Station lama thu an zawh fiahna ah pawh tunah hian ka tih ni miah lova inpuan tir min tum mek tihna a ni maw? a la ti ve chher chher mai a. Chutah Ka thuruk pakhat hi ka sawi chhuak ang a, in fiah uar mai ang tiin thu thar a rawn nei ve leh ta rup mai. Mandy nen chuan a rukin an inngaizawng a, a thih hma lawk khan ama duh thu ngeiin an mu dun niin a insawi leh ta mauh mai le. Amaherawh chu, chu thil chu a ṭan hmun tur nia hnusuituten an lo ngaihsa deuh a nih avangin mak pawh ti teh chiam lova an awih chhe te eih lo. Eng pawh ni se, lungin tan tir tur meuh chuan hnuchhuitute evidence hmuh chhuah tha tawk bakah court hma ding tur ukil tha tak an mamawh dawn a ni. Chu hna thawk tur chuan mi pakhat a rawn pen chhuak a. Chu pa chu Mandy damlai pawh amah lo hre em em tu leh a thih chungchang pawh hre chiang tak a ni nghe nghe. Tleirawl nun mawi tak chutia a liam mai tur chu pawikhawihtu man chhuak ngei se lo ti ve ngawih ngawih tu a ni a. Chu pa chu Dave McEachran-a a ni. Mandy thih lai khan kum 44 mi niin ukil hna a thawk tawh a. Tunah chuan kum 73 lai ni tawhin a kum a lo tam ve ta deuh bawk nen a hna chu a chawlhsan tawh a ni. Amaherawh chu Mandy thattu an man tih a lo hriat chuan awm mai mai thei niin a inhre bik lo va, vawi khat case bei leh tur a rawn pen chhuakin Mandy tan a rawn ding leh dawn ta a ni. Chutah he pa hi na mai lo asin. Chu case ah chuan hlawh cheng khat pawh lak a duh loh thu a sawi rup mai a. A thlawn liau liau in Mandy case chu ama mi malmawh phurhna a ngaiin beih a duh a ni. Tichuan, kum 30 zet rilru na leh zawhna tam tak nen Mandy chhungten hun leh ni an chhiar liam hnuah amah thattu nia an ngaih Timothy Base-a chung thu chu court-ah an ngaihtuah tan ta a. Mandy te lam tanna chu a chiang deuh ruak mai. Mandy taksa DNA awm chu an innghahna lian ber a ni a. Tima chuan Mandy chu ru bo a, a pawng sual hnuah a that ta ni tiin an tanna chu chiang tak leh mi hneh thei tur berin an han sawi a. Awiawm tak ni mah se, Timothy Base-a te lam pawh chu an tlawm duh mai bik lo. A ukil Stephen Jackson-a a rawn ding ve ta. A client Tima chuan thiam lohna pakhat mah nei loh thu sawiin Mi a ru bo lo a, a pawng sual lo va, a that lo bawk tiin a rawn chang nasa mai. Tin Timan a lo sawi tawh angin Mandy nen chuan an pahnih rem tihna thlapin pawikhawihna thlen hma lawk khan an mu dun niin a rawn sawi a. Chumi avang chuan ruang chharna hmunah khan inchai buaina emaw, pawng sualna hnu hma emaw pawh engmah hmuh tur a awm lo reng a ni tiin a rawn sawi ve tlat mai. An duhthlanna ngei a mu dun an ni tih engtin nge inhriat? An inngaizawng ngei tih finfiahna emaw, lo hmutu emaw an awm em tih zawhna lah chu chutiang chu an ni lam mawhphurhna a nih loh thu leh mi thil tisual a puhtu chuan a tisual ngei a ni tih a finfiah zawk tur a ni a, an inngaizawng ngei tih finfiahna zawn buai vel kha an ni tih tur a nih loh thu an sawi ve leh mai a, a dik ve thlup mai si. Mandy te lam ve thung chuan hnuchhuitu hnenena tima thil sawi kha rawn sawi chhuakin thu an zawh fiah hmasak ber tum pawhin Mandy chu a hre lawk lova, a ngaihtuah fe hnuah a hre chhuak chauh tih te, an man dawn pawhin engmah inkungkaihna an neih loh thu leh an inhmelhriat loh thu nen lam chiang takin a sawi a ni tiin tuna taka inngaizawng leh duhthu a mu dun anga a insawi leh si chu dawt phuah chawp leh thiam chan tumna mai mai a ni an ti ve thung a. Timate lam pawh an tlawm duh mai mai bik lo. Thuhretu pawh an rawn nei hraw chho khawp mai. Forensic lama mithiam Elizabeth Johnson-i an rawn ko chhuak leh ta rup mai. Ani chuan mihring taksa reng reng hian mipa chi hi ni hnih chhung che lovin a awm thei tih rawn sawiin Mandy thih ni emaw exer la tura a chhuah dawn hnai teah kher Tima nen chuan an mut dun a tul lo tiin Defence lam ṭan hmun a rawn sawh nghet ve leh a, a pui chho khawp mai. Amaherawh chu, chu a thusawi chu kum 30 kal ta Mandy ruang lo endik tawhtu Doctor Gary Goldfogel-a chuan a pawmpui ve miah lo thung. Mandy ruang an hmuhna hmun chu tui a nih avang leh a hun hman dan ngaihtuahin chung chen chen mipa chi chhe lovin Mandy taksa a awm thei lo tiin a rawn sawi ve leh a, mithiam theuh theuh pawh an ngaihdan a inang thei meuh lo. Timate lam pawhin jury te hmin an tum ngar ngar viau a, a DNA a awm tih ringawt chu ṭan chhan tling a ni lo tih te, chu ringawt chuan pawngsual a tawk tih a kawk lo tih te sawiin pawngsual lo ni ta se tharum hmanna hnu hma pakhat mah awm hleinem. Mandy taksa ah hliam dang a awm miah lo va, tin mahni invenna lama hliam awm thin te pawh pakhat mah awm lo. Chuvang chuan pawngsual a ni tih chu pawm thei a ni lo an ti ve tlat mai a. Tin Mandy tukhuma hliam awm pawh kha a ruang en diktu pawhin a thih hma awm tawh nge a thih hnua awm tih pawh sawi chiang thei lo tiin a thih hnuah luiah eng emaw tiin a sawh pawh a ni thei an ti a. Tima chu rinhlelh rual loh khawpa thil ti sual a puh thlukna tur khawp evidence a awm lo a ni tiin ṭan an khawh nasa hle. Chumi hnuah Mandy te lam prosecutor lam chuan thu hretu pawimawh em em mai an rawn ko chhuak ve leh a. Chu mi chu Tima nupui hlui Gina Malone-i kha a ni. Ani hi Tima hre chiang ber tur a nih bakah chutiang pawikhawihna lian tham han ti duh tur mi zia ni em tih te pawh hre chiang ber tur a nih avangin a thusawi hi a pawimawh hle dawn a ni. Ani hian Tima mal a nih hnu leh Mandy nena inngaizawng anga a insawi hnu khan a pasal Tima chu a lo then fel tawh a, chuvang chuan a chungchangah a duh duh a sawi thei tawh a ni. Gina-i sawi dan chuan an inneih chhan pawh a tir atang rengin hmangaihna vang em em pawh ni lovin a tleirawl rilru at lai inchhuah sana zalen taka tal a chak vang maiin Tima chu a nei ta mai niin a insawi a. A pasal chu chutia neih hreawm a nih chuan eng vanga kum 28 chhung zet lo nei reng nge a nih tih zawn a awm nghal a. Ginai chuan a hma pawhin then tumin thla hnih lai a chhuahsan hman a, chumi chhung chuan court-ah dan anga inthenna tur te pawh a buaipui vek niin a insawi. Mahse Tima chuan court-ah enge ka tih theih chu i hre mai ang, dawt sawiin judge chu ka bum anga, I fate pathum pawh hi i hmu tawh lovang tiin a vau niin a sawi a. Chutia mahni fate nena inthen hlen tura a inngaihtuah chuan a rilrua nu hmangaihna avangin inthen chu ngam leh ta ngang loh niin a insawi a ni. Tichuan, beisei lawk ang ngeiin thu pawimawh heavy u chuak a rawn sawi chhuak ta rup mai. Tima chuan a nu hnenah, Kum 10 kal ta thi tawh a pa chu pawi khawihtu ah chuan kan puh mai dawn em ni? tiin a rawt tih a sawi chhuak ta riap mai a. A himna turin a pa thi tawh chu pua dawt sawi tura inthurualpuiah a sawm a nih ber chu. Mahse nu chuan a inngaihtuah fe hnuah chutiang chu remti thei ta ngang lo niin a sawi a ni. Chutah prosecutor lam chuan than la thlah duh der lo mai a, attack an pe na chho telh telh mai le. Tima nupui hluiah pawh khan an la duh tawk ta chuang lo va, thu hretu dang hraw zet an rawn ko chhuak leh ta ruau mai. Chu chu Tima unaupa Toma a ni. Ani pawh chuan Tima'n Mandy chu a mutpui ngei thu a hrilh niin a insawi a, mahse chu chu an koh chhuah chhan a ni lo. Mandy chu kei pawhin ka mutpui alawm tia dawt sawi ve turin Tima chuan a lo sawm a ni awm e. Chu chu eng dang vang ni lovin Jury te hmaah Mandy chu hmeichhe nasa tak anga lantir a ngaih thu a hrilh bawk niin a sawi a ni. Tin chu mai ni lovin a nu nen chuan Mandy tha nih lai khan an bazar ho vek nia sawi turin a thlem tih te a sawi bawk a. Chutianga dawt hmang atan an lo lakpui ve tal loh chuan a tan tal chhuah ngaihna awm loh thu te pawh a sawi bawk niin Toma chuan a sawi a ni. Amaherawh chu Tima ukil lam chuan player luh kim tir hrim hrim tih lam an la ngaihtuah duh bik lo va, chak ngei an la inbeisei ve tlat. Mi dawt hmanga puh a nia, hual chep an nih tak tak chuan thei ang angin tal chhuah dan an dap ve mai thin a. Tima pawh hian man ni ngei tur a inngaih tlat avangin a hlauthawngin chung thil chu a lo ti ve mai a ni an ti ve thung a. A nupui hlui Ginai leh a unaupa Toma thusawi ringawt chuan pawi khawihtu a ni tih a nem nghet lo tiin an tang ve tlat a ni. Chutianga ni kua zet an inbeih tawn zak zak hnu chuan a hmawr bawk a lo hun dawn ta. Lehlam lehlam chuan an ṭan hmun khaikhawmna hun an han hmang leh a. Tima te lam ukil chuan thiam takin Mandy thih lai vela Timothy base a thlalak a lan that ve berna ni ngei tur chu tilangin tuna Tima hmel ringawt hi ngaihtuah lo ula, thlalak ami hi khatih laia Timothy base a chu a ni a, inngaizawngin an inkar a induhna a lo piang ang tih hi thil awihawm loh a ni bik hleinem. Chuvangin Mandy taksa ah Tima DNA a awm tih ringawt hian a kidnap a, a pawngsual a, a that zui ta tih chu nem nghet lo a ni Tiin, Tima leh Mandy chu an inngaizawng ngei tih thu pawmna awm takin an han sawi nawn leh a. Prosecutor lam ṭan chhan lian ber DNA evidence pawh chu rinhlelawm tura siam an thiam hle. Mahse, prosecutor lam pawh an zam mai bik lo. Victim leh accused Tima te chuan inkungkaihna pakhat mah an nei lova, an inngaizawng anga sawina turin mi pakhat te maiin an la hmu dun ngai lova. Phone a inbiakna tak ngial pawh hmuh tur a awm eih lo bawk a, an inhre ngai lo tih chu a hma pawhin amah Tima ngei chuan a sawi tawh a, tuna taka inngaizawng ang leh mudun anga a insawi hi dawt muhlum leh thiam chan tumna mai a ni tiin an ṭan hmun ngai bawk kha an rawn sawi nawn leh a, anni pahnih hi an inhre ngai lo va, an mudun hek lo. Tima hian a ru bo a, a pawngsual hnuah a that zui ta a ni tiin An ṭan hmun an rawn sawh nghet nawn leh a, tichuan, thutlukna chu jury te kutah a innghat ta a ni. An thutlukna nghah chhung ringawt pawh chu Mandy chhungte tan chuan a rei duh ngat ngat hle. Mandy tan rorelna dik a thleng angem tih mawlh chu zawhna a ni a, tun ṭumah hian hnehna an chang lo a nih chuan beisei tur a awm tawh lo maithei tih pawh an hre chiang viau a ni. Tichuan, ni hnih chhung uluk taka thil awm dan an sawi ho hnuah jury te chuan thutlukna an neih theih ta. Timothy Forest Base-a chu Mandy Stavicki ruk bo pawngsual leh thah thubuaiah chuan thiam loh chantir a ni ta. Chawlhkar ruk hnuah a hremna an puang dawn a ni. A hremna puan a nih hma hian victim chhungte chu court-ah an sawi duh zawngte sawi chhuahna hun siam sak an ni a. Mandy nu Mary leh a laizawn nu Molly te chu an hnuk a ulh deuh reng mai a, thu sawi thei dawn ngang lova an inhriat avangin Molly pasal Mike Brighton-a chuan an chhungkaw aiawhin thu a sawi a. Timothy Base-a hi mizalen nia leilung a rap leh tlak a ni lo tih chu an chhungkaw ngaihdan a nih thu a sawi a ni. Tima nu Sandra Base-i ve thung chuan a fapa an puhna chu dawt mai a nih thu sawiin he thil titua a pa puh a tum nia an sawi te hi dawt mai a ni a, he pawikhawihnaah hian ka fapa hian thiam lohna pakhat mah a nei lo tih ka chiang a ti ve fan a ni. Timothy Base-a pawh thusawina hun pek a ni a. A hmasa berin he pawikhawihnaah hian Za za ka fihlim tih ka sawi duh a, rorelna fair tak ka dawng lo niin ka hre bawk, tiin a thiam thu a la sawi reng a ni. Mahse chuti chung chuan Whatcom County Superior Court Judge Rob Olsen-a rilru a thlak danglam zo chuang lo. Kum 30 zet chu i pawi khawihna atang khan zalen takin i lo biru tawh a. Mahse, khatih hun chhung zawng khan lem i chang mai mai a ni. I nu te, i unau te, i nupui hlui te, i fa te thlengin chu nunah chuan i ham tel vek a ni tiin a zilh ve hlak a. Chumi hnu chuan pawikhawihna rap thlak dan te, victim leh a chhungte tawrhna nasat dan te, kum 30 chuang zet inchhirna pawh nei lova pawikhawihtu a lo awm tawhna te ngaihtuah ran chungin he hremna hi ka puang dawn a ni tiin July ni hnih kum 2019 khan Timothy Bass-a chu thla 320 chuang tang turin a chung thu a rel ta a ni. Tima tan hun chhung tur hi kum 26 leh thla riat vel tihna a ni a. Mi tam takin dam chhung tang tura an duh laiin prosecutor te chuan tual thah tum sa reng a that a ni e tih chu finfiah harsa dawn an hriat avangin tuna an thlen chinah hian an lungawi a ngai ta a ni. Eng pawh ni se, Tima chu hrisel taka awmin lo chhuak leh pawh ni se, kum 70 chuang a lo ni ve tawh dawn tihna a ni a, a dangerous viau tawh bik loh turah ngai ang. Mihringah hian miin awiawm taka thu an sawi chuan awi ve nghal mai chi, misual pawh man chhuah nia an dinhmun a chhiat tak tak chuan khawngaih leh mai chi an awm ve bawk a. Tin, an han insawifiah tak tak hi chuan thu dik leh dawt han hriat hran hi a har ve viau thin a ni. Tima pawh hi pawi khawihtu lo ni lo palh mai ang a tih ngaihdan nen la awm ve reng bawk a. A nupui Gina Maloney erawhin court thutlukna hi a ringhlel chhin eih lo. Kan inneih chhung kum 28 zet kha zel min tan tir a ni ber a, tunah chuan a tan ve hun tawh a ni mai, a ti ve hmiah thung a ni. Aw le khatih zawng kha tun tum Geronimo crime a kan tih chhuah theih te chu a ni leh ta. He case ah hian thuhretute an pawimawh hle mai. Thu dik nia an hriatah chuan an pasal hlui te, an thawhpui te, an unau te ngei pawh khingin an rawn pen chhuak mai a. Tima unau pa Toma phei hi chuan a unau pa hrem a nih theih nana thuhretu a ṭan hma zan khan a mu meuh lo niin a insawi. Thuhretute court a an kal that peih loh avang te, mi buaina in hnamhnawih kan peih loh vang te, thil tih tak tak kan peih loh vang te hian pawikhawihtu ngei pawh hrem lovin an chhuak fo niin a lang a. Rorelna dik a awm theih nan eng chen nge kan inhuam ve thei ang? Toma hian a unau pai a phatsan kan ti dawn nge? Dikna ṭan ngam mi huaisen a ni kan ti zawk dawn? Sawi zui tur a tam hle mai. Comment section lamah chhunzawm leh ila, in zavaiin tuk chhuah nuam chawi tui mut tui mang tha leh vek u le.